Hei vawiin hi November ni 30 a ni a, November ah chuan an inhnung ber kan lo thleng leh ta a, hei tunah hian Bungkawn thlanmual ah kan awm mek a, hei a nuam khawp mai a Bungkawn thlanmual hi, hei thlanmual hlui a ni a, umm sawtah sawn thlanmual thar an nei tawh a ni, vawiinah hian ka pu zawn. Kan kan nupa thlan eh kan ti fai a sangha zakua sawmkua pasarih a boral ta kha hei kan chhungkua leh eh kan unaupa Lalnuna te nen thlan mual ti faiin vawiin chu hun kan hmang a ni. Hei bawihte te pawh an unauin a nu te nen bungkawn lama nu te nen an lo awm a daihlim ah nuam an ti khawp mai a mami pawh nuam a ti khawp mai hei bungkawn thla mual lai hian bung lian deuh a awm a thingkung a tam em em a april te he lamah hian eh kan pu thlan chu a awm a heng unauin an ti fai mek a. Kei chuan ka ti fai zo tawh a ehh hnim te ka sam fai a lei vung te ka paih a hei tunah hian thlan kan ti fai leh mek a ni umm glass tile kan phah vek tawh a tih fai a nuam khawp mai thlanah hian ah a hau tak a hau tak hi chu glass tile han phah hi chutih rual chuan hetianga han nitin thla thla tina tihfai hman loh te a nih avang hian rei deuh tihfai loh a han dah pawh hian hei ten han tifai leh ila nuam em em mai a ni khu lam thlang lamah khuan tlawng road kha a awm a kawngpui a kal thla a khi ti lai khi mission veng thlang a ni a mission veng thlang mawng tawp lampang khi lam te khi khatla te khatla south te a ni. Hei thlan a khat tha dal dal khawp mai. Bungkawn thlan mual kan fang zuai ang thlang lamah kan chhuk thla phawt ang a eh hu lai thleng khu a ni a umm helai hian. Ehh lai hian kawng a kal thla a step a ni a a awi em em a bungkaw thla mai mahse thli a tam a ni thli fim a tam a han thut hahdam nan te hmun nuam em em a ni a hei thlan hi a khat vek tawh a. Khi tah a tawn tirah khian Pi Sang Pi Lalsangzuli Sailo hla phuah thiam thlan kha hmun laili leh nuam tak a tha lai tak mai an lo dah a chu chu haw pahin kan eh kan en chho dawn a ni helai he lam thleng hian a la awm zel a. Khilai khi an thlan mual in a ni a mahse tunah chuan an hmang tawh lo thlan mual thar an neih tawh avangin umm kan ti fai zo ta a tunah chuan in lamah kan haw tawh dawn a ni khi ti lai khi kan chhohna tur a ni a umm. Kan chhang chhe bawk se vawiin chu a nuam khawp mai umm hei thlan lung te hi chi a inang lo chi hrang hrang a ni a hei pian hrang hrang ehh tun hma kha chuan lung te kan nei tha a hei lung hi thlanah lungah kan hmang thin a chuvanga thlan lung tih te pawh kan nia heng hi kei a hlu ka tia. Hei tunlai khawvel changkang tawh a granite te kan han hmang ta zel a thil tha tho chu a ni a marawh chu keini ram in to delh loh ah chuan a hau tak na chin te pawh a awm a kan thar chhuak si lo a hei hetiang thlan lung ngei te hi lak tur te chu kan la ngah tho mahse kan ti peih tawh lo a hau tak deuh avang hian granite chu man to deuh mahse dawrah. Order theih mai a awlsam te te in Lai bung chu lian tawh hle mai a. Hausa hei hi bawng bungkawn thlan mual chauh mi in tawm a ni lem lo mi aw Thlan mual thar pawh chu in la intawm tho a eh aw ei tunlai ah chuan thlan mual intawm lo hi chu hmun eh va hla dawn vang vang ve umm. Hmun awl a vang tawh em a ni. Hei eucalyptus kung a ni a, nawlh kung kan tih thin Mizo ten ngil zuah mai a hmuh tur a vang tawh khawp mai a, hei chu sang lo deuh hlek zawk a, eucalyptus kung a ni a, helai April kung April te hi lo tih chi khawp mai a hna sin a a hei kan chhoh na tur chu step ah chhoh char char a ngai. September ni 27 sanga sikua sawmkua pasarih ah khan bungkawn thlan mual hi chim a chutah chuan thlan tam tak a hnawl a hei a ti lai hian hmun khat ah an phum khawm leh a mi engzat nge a zat tak hi awm lo ni maw sawi mai tur. Lai hian tihian hmun khatah an dah khawm a remchang khawp mai. Hetianga nupa thlan tian an thiang te hmuh hi lo nuam khawp mai saw saw lai mi pawh saw a ni a e nuam an ti aniang naupang ho pawn hei in inkawm hlim nan te an hmang a nih hi. A nuam bawk a nia boruak a dai nuam sia sir tawn tawn ah hian tian thlan hi awm chho zui mai a helai hian chhungte ho chu an chho tawh a eheu saw ti lai mi chu a va lian ve a tu thlan nge. Hei chu a rope a pui hle mai kung lian hi chhan him a Zothangliana Lalrinchhana tlai chu hei lian tha tek tek khawp mai te hian hmun khatah thlan lung an siam a nih hi saw a bula mite chu chik rat mai. Hi tilai khian Pi Lalsangzuali Padmasri a uati thlan kha a awm a chho zel ang a Aizawl nawm em em na chu step kal tur tam hi a ni a. Hei in fit a awl em em a tun hma te phei chuan kan nula te kha mizo nula chu an chawn a ping chawn ping sek kan tih te khan tam em em a mahse tunah chuan ei leh in te tha tawh a exer mumal in system tha deuh in exer te an la tawh a nula chawn ping kan tih ang chi te kha chu hmuh tur a awm tawh lo tunah chuan hei helai. Mizo nula chawn ping han tih daih a lo in hmeh em em zel a ni helai kan phei chin a hei pilar sang zuali thlan mawng lam a ni a a ropui rep rep khawp mai tiang hmun laili ah Mizo te hi in chawimawi hi kan lo thiam em em mai a. Hei rampum huapa kan mi ropui Mizo te min chawi lar tu Pi Lalsangzuali pawh thlan mual luh thlak tawn tirh ah hmun tha lai tak mai thlan tlawh ten an hmuh ngei ngei turna hmunah a thlan an han dah sak a a hlu em em a chhungte tan pawh a lawmawm dawn a tin a phu bawk a ni amah hian Mizo te inchawimawi kan lo thiam zia. Veng khat khaw khatah pawh eh khawtlang tan a mi tangkai khawtlang leh kohhran tan a mi tangkai te eh hruaitu kan tih te thlan lai tam mi thahnem ngai kan tih te hi khaw tin veng tinah hian hmun tha hi kan lo pe zel mai te hi a lo ni a hei hi mizo te eh kan mihring pui kan inchawimawi na pakhat ve a ni eh chin zel atan pawh tha em em umm hei thlan mual luh thlakna kha a ni a tunah hian nichin khan nat a nat lal rinchhan a mizo zai thiam all rounder volleyball eh thai boxing tih te a kalna apiangah chuan hming chher thei khawp a eh talent nei tha thlan ka zawng a ka hmu zo lo mi ka han zawt a. Lalsangzuali thlan bul lawkah khuan a awm ang a ti a kan zuk kal leh lawk dawn a ni nata hi kei zai thiam ka ti em em a a aw sang si a aw lian tha si ah a sangah phei chuan a aw hi pui em em mai a ni hei ka thleng thla tep tawh a helai hian naupang ka zawt a min lo kawh hmuh a an fel khawp mai aw e hei heti lai hi a lo la awm a. He ni pawh a hmun a tha khawp mai hei khiti lai khi khi lai khi Pi Lalsangzuali thlan khi thir lo inhung awmna khi a ni ta a khilai atang hian tawi te kan kal thla tilai hian kawng phei a awm ta tian hei ani pawh hi nichina kan sawi ta ang khan Mizo te hi kan inlo inchawimawi nasat zia hei kawng bul lawkah hmun tha lai tak maiah ehh thlan an lo dah a. Ui awm khawp mai zai thiam si boxing thiam bawk volleyball thiam bawk hleitling bawk pian te a tha em em a let chho tawh ang.